Awle, Pathian hi a awm ngei a ni tih fiahna kawng tam tak a awm thei ang. Chung zingah chuan he lungpui pawh hi a tel ve a ni. He lungpui hi Farkawn khawhmun hluia mi a ni a. Tichuan hei tuna kan hmuh ang hian a lai takah hianin a phel a ni tih kan hre thei awm e. He lungpui hian chanchin ngaihnawm tak mai a lo nei reng mai a, Pathian inpuan chhuahna Pathianin a awm ngei a ni tih a mite hnenah a rawn hriattirna hmanrua a lo ni reng mai. A hun lai khan eng thil chiah nge thleng tih he video ah hian kan hre thei awm e. Video hian tawi te an la a tichuan a hre deuh ten. Video hian tawi tein an la a, amaherawh chu a pawimawh chin erawh chu Video hian tawi te an la a, amaherawh chu a pawimawh chin Video a latu hianin a rawn sawi a ni. Pathian ropuina leh Pathian inpuan chhuahna a nih vangin a ngaihhlut awm viau mai a, engpawh ni sela inen ho teh ang. Awle, tuna kan awmna hmun hi Farkawn khawhmun hlui a ni a, tichuan helaia kan thil en hi thil ropui deuh mai a ni a, ih Pu Nochhuna Tlaisun. Ih hemi Farkawn khawhluia an awm lai hianin sangkhat zakua 34 kum vel khan harhna in a nua a khaw pum mai kha a nuai a, an hlim nasa em em mai a. Tichuan ani pawh a chang sang a, ramhnuaiah te pukah te tawngtaiin a kal a, a chhungten chaw te an va pe hial thin a, chutiang chu a ni a. Tichuan hei helai lungpui lian em em mai hi. Inhmung a, a bung tiin hmu ang hei hi. Tichuanin zan khat chu a tawngtai a, Pathian hnenah khan a awm ngei a ni tih lantir turin a kar ta a ni. Tichuan he lungpui hi ka kawk anga zan inah lo bung rawh se, lo ti bung rawh i awm ngei a nih chuan tiin a hawsan ve hmak mai a. Tichuan a zan. Zing khawvar lam hnaih tawh ah chuan a ri ta rum rum mai a, a khua mi zawng zawng te hei heng lai khing lai khin khaw hmun hlui vek a nia, khing te khian an tukverh atang ten tikhan a thawm ri an hria a, an han en chuan he lungpui Pu Nochhunan a kawh Pathian a awm a ni tih rawn in lan tir tura a ngenna kha ti hian a lo bung ta ruau mai a, chuvangin helai hmun hi Pathian a awm ngei a ni tih ih. Hriat chianna hre mah ila a tak ngei a, a fiahna evidence hmuh theih turin helaiah hian a lo awm a ni. Tichuan helaiah hian tihian thuziak a lo awm a, he Pu Nochhuna Tlaisun Zawlnei Lalpan lung a kawlh bun tir hi a kawh bun tir hi Historical Monument atan Fiara Memorial Cultural Club chuan a humhalh tlat a ni. By TC Zawlthanga tih a ni a, Pu Zawlthanga hi a fapa naupang ber a ni a, a pa hi Zawlnei tiin an sawi mai thin a, hun lai khan chuan a lo pian pawh chuanin a pa Zawlnei hming chawiin Zawlthanga an ti ta a ni. Hei Pathian a awm ngei a ni tih a tak ngei a, hmuh fiah theihna evidence awm a ni e. Awle, a ropui hle mai a, a bengvar thlak bawk a, tam tak chuanin ah awih lo tawk te pawh kha kan awm leh tho in ka ring a, amaherawh chu mi in tiang khawp khanin an sawi a, he tlaiah hian a chianna evidence ah tam tak kha a awm bawk a, Pathian hi a awm ngei a ni tih kan hriat theihna tur thil tam tak Bible atang te pawn kan hmu a, chutih mek karah chuan tunlai chhuan te hian han ti leh ta zual ila. Hei Pathian awm rin lohna te hi kan intih hmuh chho em ni aw? Intih eng emaw nan te kan hmang chho ta maw? Lar tum nan te pawh kan hmang chho ta em ni aw tih theih tur hianin kan awm ta nuk mai a. Hei Mizo te zingah pawh hianin atheist kan tih ang Pathian awm ring chiah lo te pawh hi kan awm nuk tawh a ni. Khung sap ram angah te khu chuanin eng emaw zat an awm a, pawl ang ten an awm a, Mizoramah chuan khatiang em kha a la awm lo va, Facebook lamah te hi chuanin leh Pathian awm ring lo, Atheist kan tih ang group te hi chu awm ve teh meuh mai a, amaherawh chu heng laia Isua ih rin lohna te, Kristian te Pathian rin loh ringawt a kha Atheist nihna a ni lo va, he tlaiah Pathian dang awm ring maw eng emaw tak nunna lo awm tirtu hi chu a awm a ni, khawilai emaw chuanin Pathian Tuna helai Kristian te Pathian ni lo hi chu awm ang a tih ang khatiang rinna kha chu atheist nihna kha a ni lo va. Helaia kan Pathian, Kristian te Pathian rin lohna mai chauh zawk kha a ni a. Tin hei Satanic, Satanist kan tih ang chi te pawh hi Atheist ho hi chuan an tluk pha miah lo mai a. Satanic kan tih ho te hi kan han dah hniam viau a. Anni ai hianin Atheist kan tih te hi chu an la hniam leh zual a. A chhan chuan ni hi chuanin Setana hi Pathian angin an bia a. Pathian a awm a ni tih kha an ring tlat mai a. Chumi an Pathiana chu Setana kha a lo ni ta thung a. Chuvang chuan anni hi chuan Pathian awm an ring tihna kha a lo ni thei ta a ni. Pathian awm ring lo atheist kan tih tak tak ang chi te hi chu Buddhist te, a sakhaw hrang hrang Muslim, Hindu kan tih kha tih ang zawng zawng a ring lo. Tin, khawi lai emaw chuanin ah eng emaw tak thil nung te chunga roreltu Khing kan planet te leh universe khing anga arsi tam tak te khi van thing rengah khian an awmna tur tak mai an awm vek a, khing ang zawng zawng te khi chu eng emaw thununtu chu an awm a ni. An awmna hmun theuhah an kawng theuhah tiang khianin an kal thei a, khimi control tu khi chu awm lo se kan khawvel pawh hianin van thing rengah hianin su buaitu tam tak kha a nei tawh dawn a, planet dang te pawh a niang. Khatiang pawh awm lova insu buai miah lova hetiang chen chen kawng nei theuh an han kal te a mak a ni. Tu emaw tak chuanin a siam a ni tih te an han ring leh tho va. Khang kha atheist an ni pha lova, sakhaw hrang hrang Pathian ho kha an ring lo ve tawp tihna kha a ni mai a. Khawilai emaw chuanin Pathian awm eng emaw tak kha a siamtu chu awm an ring tho a ni. Chuvang chuan hetiang ang thil te hi changkanna ah kan ngai anih chuanin a tlak viau mai. Umm kan lehkha zir sanna te kan thiamna te hi Pathian ropui zia, Pathian hi a awm nge ni tih kan fiahna tur hmanrua te chang zawk se la tha hle dawnin ka hria. Chutiang zawnga kan zir sanna leh kan thiamna te hi kan hmang chho anih chuanin midang tanah pawh khanin ah mi tangkai tak te pawh kan ni theiin ka ring a, harsatna hetiang ringhlel thin te lakah te pawh khan a fuih kaltu, a kawhhmuhtu te pawh kha kan ni thei tlat a ni. Chuvang chuan hei ramhuai te hian awm kan ring anih chuan Pathian hi chu awm a ni tih kha rin leh mai tur a ni mai a. Tin, a sawi tur kha a tam em em kan hriat vek hnu tho a ni a, chuvang chuan sawi chho ta zel lo mai ila Pathian hi chu a awm ngei a ni tih kha chiang takin kan han sawi ve leh a. Chutah chuan Chutiang anga kan hun tawn ten a zir loh avanga rinhlelhna te kan lo nei anih chuanin le khang te kha chu mihring kan inang lova thawhran lo ni ta se lang. Amaherawh chu khang harsatna hmunah te pawh khanin a chiang telh telh zawk a ni. Chutianga hmu chiang ve tur leh hre chiang ve tur chuanin a kan rilru kan ngaihtuahna te pawh kha kan her rem thiam te pawh kha a pawimawh hle in ka hria a chungte pawh chu kan belh ve a. Tichuan he thil thlen hun lai hi a rei tawh khawp mai a, heng hun lai hian Bible te pawh hi la awm in kan ring chiah lo va, a chhan chu Mizo tena Bible kan han neih chhoh dan te tiang khan ih kan hre vek ang a, mahse lang Pathian hi an ni pawh hian hei ti hian harhna a thleng a thlarau harhna helai hmunah hian chutiang chuan hlim takin hun an hmang a ni, Pathian hruaina an nunah khan Pathian inpuan chhuahna kha an eng nge ni an hmachhawn thin a ni. Pathian khanin an nunah khanin hna rawn thawk thin a, rawn inpuang chuk thin a ni. Tah chuanin an zingah khan rinhlelhna thlipui te pawh rawn tleh ve ni te pawhin a hriat theih a. Tin, hetiang hlimna rawn thlen te hi chuanin dotu hmelma pa hi rawn lang ve thin a. Pathian fate inlan a nia chuan Diabola pawh tiang deuh khan hetiang hlimna rawn thlen te hian do daltu hi an rawn pung ve tuk tuk thin a ni. Chutiang ang te pawh chuan a vaw chau ve deuh lek lek anga engpawh ni se Lalpa i awm ngei a nih chuan tuna hetiang khawpa min hruai la a keimahnia thawktu ah hi a dik a nih ngai chuan nangmah i nih ngei si chuan Fiahna khawngaih takin min rawn pe ta che tia tawngtaina chu Pathian hianin a lo pawmsak ta ni te pawhin kei chuan ka ring mai a, chuvang chuan thil ropui tak niin ka hria a ni. Engpawh ni sela, heng kan hmuh leh kan hriat te atang te pawh hian kan Pathian hi innghahna tlak a ni a, belh tlak rin tlak a ni a, kan thlamuanpui ih tur a ni. Umm chutiang tura rinna kawngah te pawh khanin min ti chak tu ni ta hlauh se lang. Kan video te pawh hi a thlawn lovang tih khan tawp kan khar ang e.